100 Days Programme han tih te, Biometric Attendance han tih te, mipui aw han tih te, heng te hi thil thar kan ram tan a ni a. Mipui aw hi tangkaipui hle tura kan inngaih laiin Department thenkhat chuan a en pawh an en tha lo tih kan hria a ni. Hei hi chu a dik lovang. Chuvangin mipuiin awlsam taka department hrang hrang an harsatna te an rawn thlen zung zung nan leh chu chu kan response zung zung theih nana siam a ni angin hei hi kan zavaiin mipui pawh a sorkar lam pawhin hman tangkai kan tum theuh dawn nia. Tin, Right to Public Service te pawh 2015 pass tawh a ni. Amaherawh chu kan la hmang tak tak lo viau a ni. A tirah Implementing Department pasarih awmin Notified Service 51 a awm a. Hei tunah sorkar thar hian kan han tih belh dawn a, tah chuanin Implementing Department hi 16 an awm anga Notified Service hi 186 a awm dawn a ni. Tichuan mipuiten awlsam takin Department hrang hrang hi an an zuk take care thei dawn a ni a, hei hian nasa takin mipui sorkar a nihna a lantir dawn a ni. Tin, CBI hnenah General Consent pek a ni a, tin Sustainable Investment Policy 2024 duan fel a ni tawh a, he policy hnuaiah hian India ram leh foreign atanga investment rawn ti duh tam tak tunah hian min dawrtu kan nei mek a, fimkhur takin chung chu kan dawr mek a ni. Tin, sorkar hmasa khan 2011 ah Congress sorkar laiin Ceiling on Government Guarantees Act an pass a, amendment an siam a, he floor ah hian nasa takin kan inhnial a ni. Mahse, an pass lui a. Chutah chuan mimal tana sorkar guarantor-a a tan phal lohna a ni ta a. Vawiinah hian he sorkar thar hi kan thalai tan te, kan urban poor leh kan rural poor tan, kan farmer tan te hian guarantor-ah tan kan duh a ni. Chu chu he dan hian a dal tlat a, tunah hian tang thei pawh kan la ni lo. He dan hi kan siam that a kan amend phawt a ngai a, a rang lamin session lehah chuan he dan amendment bill te pawh hi a lo lut thei tawh turah kan ngai a. Tichuanin tunah pawh hianin loan interest awm lo loan pek tur eng emaw zat tunah hianin min rawn tihsak dawn a, chu chu amaherawh chu guarantor-a in lo tang ve aniang chu min ti a ni. Chu pawh chu han tang ngawt dawn ilangin he dan hian min dal avangin kan la tang thei si lo. It awm lutuk a ni, interest awm lo loan te chu a duh hian tam lutuk dawn kan entrepreneur zingah hian chungte chuan min la dal a ni. Tin, Project Monitoring Committee kan nei a, naktukah kan thu dawn a. Tin, Pi Berilina a rawn sawi, DPR siamtute a thawktu an tang bawk, chawm bawk haw bawk kan tih ang chi kha thil lo awm tawh thin a ni. Hei hi kan sorkarah chuan a awm kan phal dawn lo. DPR siamtu chuan a siam mai ang. Heta thawktu chu mi hran an ni tur a ni. Kha kha a awm a awm kawp tur a ni lo. Project Coordination Committee kan nei a, hei hand holding policy bik a convergence awm ang ang te lo ngaihtuah tur a ni a, hei pawhin naktukah meeting kan nei dawn a ni. Tin, Resource Mobilization Committee kan nei a, kan hria a. Hengah te hian mi tha tak tak kan Chief Secretary hlui te, Senior Officer cheng khat hlawhin kan ruai a, an zahawm em em a ni. Health Care ah kan rul vek tawh a, kan sawi tawh a. Tichuan, ka sawi leh duh chu hei ruihhlo kan han sawinaah hianin kan vantlang hmaa political party te kan kalkhawmnaah te, kan NGO kalkhawmnaah te zurui kan tam lutuk hi Tireh kan tum a ni, keini party hianin nasa takin kan inzirtir a, Champhaiah pawh ka thusawi laiin mna pa emawni khanin min rawn ti a, dah bo ro ka ti mai ni, a sawt khawp mai kha kha. Mahnia zpm General Assembly kan nei a, mi sanga vel kan kal khawm a, pakhat mah zu rim nam an awm lo. A dangdai tawh a ni he thil hi chu. Tun hnaiah Chapchar Kut kan han hmang a, zu rui buai an awm lo. An lo awm zeuh a ni pawhin tlai lamah. ka hre lo. Mahse, kan hmuh phak chinah chuan mi reng rengin kumin chu a danglam an ti a ni. A lo inzirtir thei a ni. Chuvang chuanin a an induah nih chuan a hun leh hmunah in mai rawh se kan insawi phak lo an zalenna a ni. Amaherawh chu khawlaia kan rui thin hi chu tih reh a tha a, party tin te pawh hian tan la ilang a tha hle in ka hria a ni. Tin, kan rama kan thing leh mau, kan lui dung, kan ramsa, kan nungcha te zawng zawng pawh hi thlamuang takin awm rawh se. Hemi hi a dimdawi thei ang bera kan enkawl a tha a, zpm sorkarna hnuaiah chuan lui sangha te pawh thlamuang takin awm teh se. Hei kan work culture te pawh hi a lo danglam sawt a, kan value system te pawh hi a lo inthlak chho ta zel a. Hemi ah hian kan zavaia kan contribution a ni a, helai kan rorelna tawp niah hian kan opposition member te pawh Pu Speaker lawmthu ka hrilh duh a, he hun thar lo awmah hian inhnehnai takin thil tha chuan ke kan pen tlang a ni tih hi mipuiin hei min hmu reng a, a lawmawm. Tin mipui pawhin he kalphung thar lo thleng turah hian theihtawp min chhuahpui a, min tawngtaipui a ni. Tin kan mla leh kan Minister te an thawk rim em em a, an chungah lawmthu ka sawi duh bawk a. Thufing bung 12 chang 27 ah chuan mihring sumhlu chu taihmak a ni a ti a, chuvang chuan he kan session hi he taihmakna thu hian khar ka duh a, kan taima phawt mai tur a ni. A bak chu Pathian malsawmna chu min pek leh pek loh chu Pathian kut a awm sengin kan taima tur a ni phawt mai ni. Amaherawh chu mihring kan ni a, tlin lohna te, tihsual te kan nei ang. Tun session chhung pawh hian thinlung hliam palh te pawh kan lo nei thei e. Chung zawng zawngah chuan ngaihdam kan dil a, thawhhona tha tak nei chhoh zel beisei ilangin tichuan naktuk zanah Zanriah kan kil ho anga talent kan saw theuh anga, kei pawhin talent saw tur tha deuh ka nei nia. Hlim takin chaw kan kil ho dawn nia. Awle Pu Speaker, ka demand Demand number one, Legislative Assembly cheng Vaibel 47 nuai 44 sing khat sang nga. Demand number two, Governor cheng nuai 30 sing ruk. Demand number three, Council of Ministers cheng Vaibel 7 nuai 37 sing li sang nga. Demand number four, Law and Judicial cheng Vaibel 47 nuai 73 sing li sang nga, sing li sang li. Demand number five, Vigilance cheng Vaibel 7 nuai 11 sing li sang ruk. Demand number nine, Finance cheng Vaibel 3 438 nuai 13 sing ruk sang hnih. Demand number 11, Secretariat Administration Cheng Vaibel 20 nuai 32 sing ruk. Demand number 14, Planning and Programme Implementation, Cheng Vaibel 120 nuai 27 sing li sang khat. Demand number 15, General Administration, Cheng Vaibel 5 nuai 30 sing ruk sang sarih. A vaiin Cheng Vaibel 394 nuai khat sing li te hi he House a awm tak hian min pass pui turin ka rawn dil e, ka lawm e. Awle, tunah chuan Chief Minister zawm tak Pu Lalduhawmana demand te pakhatna, Demand Number One, Legislative Assembly, Vaibel chhia 47 nuai 44, Sikhat sanga pahnihna, Demand Number Two, Governor, nuai 30 leh sing ruk pathumna, Demand Number Three, Council of Ministers, Vaibel chhia sarih nuai 37 singli sanga palina, Demand number four, Law and Judicial, Vaibel chhia 47 nuai 73 singli sangli pangana, Demand number five, Vigilance, Vaibel chhia sarih nuai 11 singli sangruk parukna, Demand number nine, Finance, Vaibel chhia 3438 nuai 13 singruk sanghnih pasarihna, Demand number 11, Secretariat Administration, Vaibel chhia 120 nuai 32 singruk pariatna, Demand number 14, Planning and Programme Implementation, Vaibel chhia 120 nuai 27 singli sangkhat pakuana, Demand number 15 General Administration Vaibelchhia 105 nuai 30 sing ruk sang sarih a vaiin cheng Vaibelchhia 3894 nuai khat sing li chu House ah pass a rawn dil ta a. Remti apiangin remti ti rawh ule. Remti lo kan awm anih chuan remti lo ti ula lawm awm e. Awle Chief Minister zawm tak Pu Lalduhawma demand chu House in lungrual takin a pass ta a ni.